Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Hei tun tumah hianin ah Mizoram deng chhuak khawpa talent show ropui tak mai Sanghnih 25 LPS ina buatsaih hi kan rawn react dawn a. Hemi ah hianin Pu Lalrama Aibawk chu a che tha hle mai a. Ani hi kum 60 mi lai tawh a nia. Heti chung hian a saw tha em em mai a ni. Enge a rawn saw ber in lo thlir phawt teh ang. Khawngaih in i hming le? Aw e, Lalrama kha nia. Aw, khawi atanga lo kal ngei nih kha? Aibawk atangin. Aibawk. Aw. Aibawk atanga lo kal i nia, Pu Ram, kum engzah ngei nih? Kum 60 na nia, kumin hi. Kum 60 na? Aw, a ni maw? Chuan enge kan hmaah hian i rawn pho chhuah dawn le? Hei magic show lampang a nia. Aw. Tun hma atanga mipui hma ka lo show thin. Chuti maw? Aw. E a nih tak chu. Tun hma pawh ni lo show thin. Aw e, mipui hma ah hall ah te sikul ah te. E. Helai show chi hi nia. Aw aw a theih vek. Pakhat chu pakhat chu kha lai show chi kha nia. Aw aw. Um. An hmawh miah lo in. Hei hi Rasgula bur ruak a nia, aw engmah awm lo ta hei a tui tlem teh awm a, chuan tui ka rawn thun sa chuan inringhlel palh ang tih ka hlau sia, hei helaiah kan thun chawp a tui thianghlim fresh water an thun anga. Umm a a khat lutuk deuh e umm ti vel khan rawh se aw khawi tlem a bua umm le kan saw daw khan dawhkan vel kha kan sawi thuak thuak a awm ta lo hle a nih ta dah hrih bawk aw umm. Eng tak saw ang maw? Hei a hung ran mai a, engtin nge tih zel dawn ni? Inthlir leh phawt ang aw. Hei phone a kan sawi deuh zawk zawk kha nia a harsa em aw a in lak chhung velin. Enge nia tih dawn ni hei? E chanchinbu te phawrh a, a lehkha chhia aw lehkha chhia phawrh. Umm hei. A chuar deuh hlek tawh Vanglaini chanchinbu a nia. Vanglaini chanchinbu. Hei hi kan ei nghek mai dawn a ni. Kan ei nghek a, a ril te pawh ṭam tawh a. Chuan enge a hnu leh lo kal tura kha chu a tih dan khan a hril mai dawn a. Ei phawt ang aw. A lem awlsam nan tui hi kan in zeuh zeuh a, a hlang chuan lehkha hi a thap a, lem hi har em em mai thin ni. Hri khaih a, a ei ta hmiah hmiah mai, he hneh sawh bar bar khawp mai hei. Microphone. Microphone hi ei tel tlat a aw. E khai a va bon ve. A a chhe hman a chhe hman lo e. A chhe hman lo e. Aw a that chu. E khai hriselna tan pawh tha lovang a tih tur ania a lehkha a ing zawng zawng te a lem vek mai a hei a ei zo vek dawn nge ni thlir zel phawt teh ang. Hei a bon khawp mai a hnam dang saw chi hrang hrang te pawh hi ka lo en ve tawh thin a chi TV kal tlangin mizo pa ngei maiin chanchinbu ei hmiah hmiah mai a mau tuai te hi chu ei thiang a nia. Ei tur a siam a nia. Hei chemical hmanga mau puitling tawh sawngbawl ah paper siam kha an lem a nia chemical kha an telh ngeiin a rinawm a e khai e thlir zel phawt ang aw. Hmanhmawh reh reh suh aw. Arsa zawk ni thei se aw. Zo vek dawn mi. Mic a a pop filter phei ei tel daih nia nge tla zawk. Awle awle. Hai va puar awm tawh ve. E khai a hei a la ei zel mai a duh tawk tawh dawn maw tih nak lai umm ei zel mai a bawn khawp mai hei. Khaile hei a ban an phar kual vel a an dawi kual vel a eng nge lo thleng dawn tih in en phawt mai teh ang. Ekhai a bawn hle mai a eee va hlauhawm ve. Awle Black an pawt chhuak ta rui mai le Black hi han chhiar ila za bawr vel ang lai chu ni e tian an dah tha phawt hring a Muihmul ziahna awm ta teuh mai. A va han bawn chiap chiap ve le, blade za chuang mai an pawt chhuak a nia hrawk atangin. A kah khan a lo awm lawk a ang bawk si lo va, eng nge maw a awmzia ni dawn ni, a pui hle mai. Talent nei tha tak a ni Pu Lalrama hi maw. Eng pawh ni se eng nge tih zel dawn en leh ang. Umm ya lo selangin chuan a vawi hnih na tur kha umm khan han lo kal thei maw awle hei dah hian lo kal zuai a ngai a. Umm an dah lawk ang a hei hi dah a ngai bawk a Chempui te tha rup mai a eng nge maw saw leh dawn ni. Mizo ten kan hman tangkai kan rap lem lo chu ma hei hi Hrui fei tak mai nia aw lam aiin sei deuh a ni. Khua pui lo dawm thei maw? Pi Rosie a inhlat deuh hlek a, ani chu ih a hnai deuh a. Le han pawt vak deuh nia pawt chat chauh em? Pawt chat zo lo maw? Le aw rawh pawt mar deuh le. Le ka kutah hian eng em le? Aw ani hi ih mi sian lo dawm selangin chempui kha lo lek selangin a le a hmawr kha lo pe rawh le. Aw le umm khan tlak daih pawh hlauh va nih hi a hei hrui fei tawk mai a ni chuanin a lai takah hian thlawp anga. Umm lai tak han thlawp ang le miss khan an zai loh le zai sum hmak rawh le aw ta loh le chum kha ta loh le zai sum ta hmawk mai a hei kan zawm thin a um zawm hmak mai a ni hei. Dam hmak mai a le eh Tirozin tam rawh le nghet deuhin nghet deuhin Umapui tam rawh le nghet tawkin aw ka lai tar khan aw le lai tar hi umm one two three four five he a ngai ang vekin lo inzawm leh rawh se. One two three Le kha kha tun ṭum atan chuan mit ti e. A mak hle mai a kha a, tian chem khan a zai chhum ve ngei mai chu ni sia, a lo inzawm leh thlap mai. Engtin nge judge ten an comment ngaithla phawt ang aw. Ka pu Pu Lalrama Hermon Veng Aibawk Aw ka pu Pu Lalrama Hermon Veng Aibawk Mizo Talent Sanghnih 25 a rawn in lan tura i in pumpekna hi a ropui ka ti tak zet zet a, a tir lam phei kha chuan ka lo khawngaih che a, a chhan chu chanchinbu khatia i han ei a, a ink zawng zawng mihring tana hrisel lo lutuk ang kha i lem pawp pawp a, ka lo ipik lutuk a, chuan I chanchinbu i lem vek emaw tih lai khan blade kha tam lutuk mai, sei lutuk mai khi rawn pawt chhuak leh daih bawk sia, a mak ka tia chuan hetah hei kan thu ta a hrui kha kan hmuh lai ngeiin kan chat a, i chuti a pangai ang thlap kha in rawn chhuah leh bawk a tiang kha ka vawi khat hmun a ropui ka ti i thiam tak zet zet. A kan sawi ve kan inrawlh ve leh lawk anga Pi Rosie te hi an lo ril an lo thil comment ah hian an lo sang hle mai ka ti a ih an chhuan awm hle mai an zai thiam leh an talent neih bakah hei kan judge te hi talent hrang hrang nei an ni a Zoram pum huap pawh zahpui awm lo an ni. Umm Mapuia comment in ngaithla ve leh ang aw. Pu Lalram, i zahawm hle mai. A chhan chu i kum ka ngaihtuah a magician tun hma atanga lo saw kual thin i nia, ngaihnep theih i nih lo ka ti teh ang. I i hlu hle mai. Chanchinbu i ei chungchang kha chu nangma hriselna leh englo kha chu Miss Rosie khan a rawn sawi a. Kei chu ka ngaihtuah lutuk lo che, kha kha magic in a a tum tel khan in ka hria a, tawraw i i ei kha ngai a ni, mak kha ngai ve tlat mai a ni, danglam kha. Chu zawng aia kei chu ka ngaih ka rilru ti nuam lo tu zawk chu i blade pawh chhuah khan i kam eng emaw vel kha a ti pil ang tih hlau reng reng khan ka lo awm ve thung a, amaherawh chu i thiam thil kha a na mai lo khawp mai kan ti teh ang. Nizan lamah te zan hmasa lamah te pawh kan hmu tawh a magic te zan in chu. Min rawn bar a khaih tlat thung kan ti teh ang. A hlu ka ti ngawih ngawih a, ngaihnep theih a ni lo a, ngaihhlut ngaihhlut loh theih loh a ni i thil rawn saw kha. Chuan zan dangah kha lo kha i la nei thei ngem lo tling leh ta la, khatiang ang ni lo thil danglam kha. Aw la nei e. La nei ang tawh. Aw. A nih chu. A la nei teuh ka ring tlat. Aw. Zan danga zan danga saw tur maw? Aw a nei tak chu. Umm chu chu a kan comment ve che ni chu chu lai teh chu aw. Hei RTA hi a tir lampang khanin ah mipui lampang khan an rawn sel deuh nuai nuai an rawn troll a amaherawh chu ka hre chiang a mi talent nei tha em em mai pindan chhungrila reilo te a awm tawh chuanin Ngaihtuahna a hman tawh chuan Zoram mipui nuih hakna tur, a Zoram min tihhlimna tur thu awmze nei tak tak hi a rawn phuah chhuak thei a, a talent neih hi a ropui tak zet a, tin judge awm tak hi an thlang thiam ka ti kei chuan. Aw Pu Lalrama i magic show tawh awm eng nge magic lo show tawh te a tam zawkin a tam zawk pawh ni lo an vaiin card an la hmang deuh vekin ka hria a mahse nang chu playing card tel loin tikhan bon lutukin kan rin aia bon takin i rawn ti a tin tuna i performance kha a ninawm hman loh hrim hrim a a tawk lutuk a kha mite kha aw chu chu ka sawi ve duh ni e. Pu Rama. Old school magic ka ti mai a, tunlai chuan playing card nih an hmang a, tam takin khatiang ni loa min rawn hlui kha ka ngai hlu a, playing card te thalai ho in an hmang nasa em em an hmang thiam a, nangma inpekna leh A dang leh zel en chak awm turin a takah kha laiah I rawn show dan a kha a real bik riau a, keini ang thil hrethiam vak lo tan pawha i hmuh a mak tih theih tur mitdawi vaih kha a takah kan hmu tlat mai a, kha kha ka ngai hlu a, thiam ka ti khawp mai che tih kha kan sawi ang e. E, lawm awm e. E khai, a pui hle mai, judge ho te pawn an comment tha viau in a hriat ta, next ah pawh kan hmu leh ngei tur ah ngai ila kan thlir ho leh zel dawn nia, awle khati zawng kha ni phawt sela thil dang te pawh kan la rawn react zel dawn nia, thlir tu te min lo thlir sak thin avangin inchungah lawmthu kan sawi e.